Tlang nuam ram a ni a lai hi tunah hian aw dragon mai an tih hei tak tak em phei chu kan hre chiah lo a hei tuna kan hmuh mek hi inspector Vanthuama a ni a umm tak tak em phei chu kan hre lo a aaa tu tu te emaw ina min lo tih derna vel mai mai pawh a ni lo ang tih sawi thei lo a amaherawhchu mi a rawn request na angin aw hei dragon mai an hmu e an ti mai a a lui han en phei chuan hei a hmun kan han thleng phei meuh phei chu nuih te pawh a za lek lek mai a tiang ah dragon mai an hmu dawn a mawnle kan tih a lui a kawr a lui awmna tak phei chu hei a te ang reng a mahse a kan hmu lawm an ti ve miau mai bawk si aw a thuk leh a thuk lo te hei tian an lut dawn chin a ni a. Inspector Pu Van Thuam enge i nangmah i rilru ah te awm dragon mai chungchang ah te. Ali hi bon khawp mai maw mi tlawh zen zen lohna a ni a, a buru khawp mai a, an lo ṭi a, an sawi fo a, ali eng te an ti hial a, a hrang deuh te an ti maw, pi leh pu hun aṭang an lo sawi ta mahse hei fin fe ka chak ve em em mai a. Aw nia chutiang lampang chu a nih vang te pawh nih kan ring deuh a keipawh hei kan en hian maw. A lui chu a te a lian vak lo a mahse a hmun awmna hi mi tlawh pawh vak lo a nih bakah hianin hma sang a ta tawh tiang a sih huai nei an sawi ang deuh li huai nei ang an tih ang deuh hi a nih ka an ring deuh a chuvang chu nih ka ring kei pawn aw a nih leh in lut chho tan mai dawn mi nia hei. Aw kan ilo nga kan i luh chho a ngaih loh en anga a hnuai ho kan dap phut anga maw. Kan en chho phawt ang e. Oh! A vawt ve! A hru khawp mai. A hnuai ah a inzam phei a thuk lutuk. A thuk dan hi chhawnga i chher chhuan nia. A hnuai berah a hnuai berah hian puk a awm leh a. Hemi ka kan chhohna ringawt pawh kha lai tawn tir kha thuk vak lo a sem a thuk khawp mai bak ho hi buru khawp mai a nakinah ka thian pa te rawn lut veng a ania chu kan zawng dawn a ni. Aw. Puk kan dap kual dawn tang a tunah hian ih an sawi fo mai li eng an tia helai puk hi kan dap kual dawn ka thian nen hian ih a thlirtu mipui te pawn helai ni hi in la tlawm ve duh mai thei a sawi ai puk mak sak deuh mai ni a zan a in eng thin an thei kan dap kual dawn a ni tunah hian kan ti dawn tan mek e. Ka tia pa i li lu mek a tuia tunen dragon e hian hmu em hmu kan zawt tawh chu hian dragon tia pa i hmu em eh ngawr a mang deuh chu ka hmu ka bengah ruah hian tui duh nasa a thuk tha hle ni maw e khai a hei kan pahnih an tih thei chuan li luh ila maw tunah hian Khatah maw kan li luh zuai anga khat tui thin ding a kan chhuak chho ang thin ka kan pai chhuak awk dawn chuan i hei kan zu li luh dawn a ka pahnih chhawng kan tih kha a chhawng chung ber a hei tura kan awm a dragon mai chu kan zu la chhuak dawn a ni kan pai chhuak dawn a ni kan lut ang thin vawi nga aw second nga khat tun nga kan chhuak chho one two Hei pasal tha ral lawma chu puk lampang finfiah leh tumin a zu en chhin a a luh tlang em eng ei hmuh dan a chhung boruak vel te Helai atang mai chuanin luh thlak a har hmel khawp mai e aw a luh thei ang hetlama aw kha lam atang khan he lam atang kan kal dawn hei a rawn chho ngep pasal tha ral lu lawma chu e kawng kha a bi boh hle mai a hei a a finfiah dawn mek a. Aw e khi ka thiante pahnih inspector leh Vanthuama leh assistant inspector sub inspector Rika an ni a aw hei helai tuna kan hmuh hi a thlang hi helai hi nachina dragon mai kan zu chawi chhuahna kha a ni chuan lai hian a chhakah hian a awm thil puk a awm a kan lut leh lawk ang a hawi tih rawh tui chu dai ve nual chu ngai dawn nih hi a puk zia rang vel chu hei tian en hianin aw. Khilai khian khi puk khi a awm chho a khan lut chho ang e. E hnu hma hi dragon naute a ni awm tak tak an tleng suau suau a hei. E helai awm dan chu a laiah tak. Lung lian tak mai hei a inrawlh thla a chuan aw helaiah hian light kan on ang e aw heta hi inspector rawn thuak a rawn lang a helaiah hian kan lut chho dawn a ni e te hle mai a kua chu a umm umm aw ka thiante pahnih hi a rawn lut thla ve dawn a aw Eric a a rawn lut thla zel a Aw hei a te lutuk lo te lutuk lo tura rawn ngai hnu theih mai ang. E hei a chhung chu a nuam hle mai lai chu a thim hle mai a kan ti eng deuh thin aw aw a a thim vek a helai phei chu a kut phei zel saw a den khawp mai e saw saw a kut phei zel nia. A chhuah chho thei nge umm heng vel hi a chhung vel a chu a ni khati zawng kha nia a chhungah hi chu a ropui em em hran lo a amaherawh chu puk hming thang an sawi ve a nih vangin kan tawh chak a dragon mai nena a sawi zawm te a lo nih ve deuh tawh avangin a story a chanchin a history a kha chu a kan hre vak lutuk lo a. Ralu lawm a. Wow wow eo um helai hianin thing ro zawh tur a awm a helai hi hmanah tukkhum hem chawrh ah ka tluk na ania e khi khawi lam khawi lam naupang nge ni e ngawi teh kan kalna hi hring ei ho khu a ni lo maw hring ei naute ho an ni maw he khaia hring hring ei tawng hi i thiam em kha hring ei tawng in han be chin teh an kera ku an kera ku han kera ku an kera ku han kera ku dai a chiro a kawi nia a khiang sawng chah ba thiam vak lo ni vak ni lo ni An lo cheng nasa khawp mai. An lo cheng nasa khawp mai hei. Naupang ho pawh. E mei kan chhem lo a khutah chuan dragon mai e khi kan thing thupui lo. Aw kan pahnih kan va en kha a hre tawh lo. Aw dragon naute ho an nih khu. A va lang. Aw helai te hi han lak hmai atan chuanin kan ui ang reng viau a chuvang chuanin la leh mai mai dawn a ni. Khurbing khurbing cooker lui an tih a ni a a mak khawp mai a a khur awm dan te hian a zir reuh avang te pawh hi nih kan ring ringawt a khurbing cooker lui khurbing cooker lui an nih tawp mai chu thil mak tak a ni. Umm khilaiah khian kan chhoh tur a nia khilai lawkah khian kawng a lo awm chho a chulai kan chhuak chho dawn a ni tun atan chuan duh tawk hrih phawt ang a nakinah kan lo lang leh dawn a nia mangtha phawt ule.